Aw Lalpa, Zainan Lalpa nangmah kan fak leh che kan chawimawi che a, Isu khawngaih takin i lalzia lantir ang che. Lalpa nangmah duhtute nangmah autute nen i inpuang chhuak thin a, i khawngaihna hmel chu i lantir leh thin. Lawmthu kan sawi e. Lalpa YouTube lo thlirtu te lai ka unaute hnenah hian i thutak chu puang chhuak thei turin chakna min pe leh la. I ropui hmuh te Lalpa thlamuang leh thlim taka helai program tawi te nangmah chibuna kan hman hi malsawmna Lalpa rawn chantir leh ang che. Kan Lalpa Isu Krista hming kan rawn dil e. Amen. Le, Pathian tu hmun khat ami kan chhiar ang e. Zain chu ka rilru a ro hlir a lang a, ro hi a hlu ve si a, chu lampang hawi chu enge ro hlu kan chhar thei ang tih kha kan ngaithla dawn a ni. Chanchin tha Matthai ziak bung 13 bung 13 chang 44 na kan chhiar ang e, a remchana kan tawn mai dawn nia. Pathian chu tianghlim lo ngaithla ang. Vanram chu lo phum, vanram chu lava ro phum ruk ang a ni. Chu chu miin a hmu a, a thuk ru a, a lawm em avangin avangin a neih zawng zawng chu a va hral a, chu lo chu a lei ta a. Tih thleng ni sela kan Bible chang chhiat a Lalpan kan za tan mal min sawmsak rawh se. Thupuiah chuan Ro hlu ber Isua tih kha hman ka duh a ni. Zainah hian ka ngaihtuahna a kal ding hle mai a, a vengtlai phei chu chaw ka ei lei thei lo a, ka ei lo tawp. Chuti la dawt ka sawi dawn a, tlem chu ka ei a ni, fian hnih khat chu ka ei a. Tah chuan ka taksa chakna turin chaw ka ei a, kan taksa kan thlarau a dam nan Lalpa kan pawl a ngai ni tih hi a lo lang chiang hle a. A, ka rilruah a lang a, ro hi a lu kawp mai a, hei ro nei duh kan kan duh avangin hna te kan thawk a, in leh lo te kan din thin a ni. Chutiangin sum te pawh kan inkhawl ve thin a ni tru. Amah chu chu kan sum khawl te he khawvel thil kan ro tih rotling a awm lo va, reilo te a chuai leh mai tur, ral leh mai tur a ni. Lal Isua Krista neitu leh vanram chanchin hre pawh laklawh leh amah hmu chiangtute chuan eng dang mah thlang lovin, khawvel ropuiin teh hosanga te thlang lovin, Lal Isua Krista rophum ru hmu turin an mit te an len zawk thin a ni. Zainen kan mit hi kan len ve dawn em aw tih ka ngaihtuah a, hun khirh tak te a thleng ang a tih hi tun hun hi a ni mai in ka hria a ni. Hei ka lawm em em chu ka sawi lo thei lo ka thianpa hi min support em em a. Ka lang miang tawngtai tun ka ti a, a chau, ka chau riau ni, calcium a ti em a ni, a lo hniam deuh a ti a, kal rawh ka ti a, ke kan thing nawk nawk a, lo kal dawn lo maw ka tih laiin a ngaih ngam ngang lo a nia, lo tlan thla ve leh a. Tih rual chuan Zainah hian ro hmu tur hian eng nge kan tih hmasak ber tur niang tih chuan Bible hi kan zirin kan chhiar tur a ni tih hi ka thinlungah a ri zing khawp mai veng chu. Tin, vawiin chu ka ngaihtuahna a lang a, ah MC inthlan maw an nei a, vawiin hi an nei ni niin ka hria a. Tah chuan an campaign a, ah Zoram tara rotling chher chhuah tum vek kha manifesto pawh khan an hmang a ni, kan hria a ropui ka ti a. Chutiang che chuan kei pawh ka manifesto a ka hman chu Zoram mipui leh ka thalai puite Mizo tang hre tawh phawt chuan eng dang aiin Lal Isu Krista rohlu berah lo nei rawh tiin manifesto ah kan pharh ve ngawt a ni. Chu chu a pawimawh em em a, he kan lei dam chhungah pawh kan che tur in kan duh a ni. In kan sa a, a concrete sa thei lo chuan sak an tum tal a, chutiang chuan Lal Isua a kan awm chuan kan in hi a chhia emaw a tha emaw kan hlim tlat mai a ni. Damlo kan ni emaw, harsatna tawk kan ni emaw, rohlu ber kan neih chuan kan retheihna te pawh Lal Isua nen chuan a paidam thei a. Hausa tak pawh ni se, Lalpa a neih loh chuan a hausa-na khan ṭahna leh lungngaihna a lo thlen mai zawk a ni. Eng engvang nge Pathian tui kan hrilh a, engvai nge Pathian chanchin ṭha, ram chanchin ṭha hi kan puan ve kan tih nih chuan rohlu ber Isua hi in nei lo ang tih ka hlau a ni. A pawimawh khawp mai. Ka tet lai hian KMP ah te inkhawm hi ka thulh ngai lo fa ni. Tah chuan ka nu leh ka pa te hian Pathian hi an hre lo em em mai a, han sawi tak leh ka phawrh mual pho thil ni suh sela, ngei mihring thata tha ve tawp chi hi an ni a. Amaw chu la rolu ber Isua an neih chinah chuan Sunday School kai ngai lo ten Sunday School an lo kai a, inkhawm ngai lo ten an lo inkhawm a, Lal Isua kan hmuh chuan kan tih ngai lo te kan ti a, kan tih thin te kan kalsan thin a ni. He damdawiinah pawh hian rohlu nei leh nei lo hi chu kan dan hi a dang khawp mai. Lalpa nena dam loh te leh Lalpa nei lo tute dam lo chu maw kan hmelmu hi a ennawm hleih a ni. Chuvang chuan Zainah hian mi in chu lo chu a ti a, vanram a sawina a ni. Mi a lawm em a chu lo chu lei a, a neih zawng zawng chu hralh a, mi Lalpa an hmuh fuh chuan an neih ṭo tu hlu rohlu te kalsanin Krista rawng an bawl zawk a ni. Ka naupang sia, tunah hian rawngbawlna ka ti thei lo in ti ni mai thei, mahse kan ti thei. Ka naupang kan tih chuan kan puitlin kan ngah nga ngaihzawng te kan lo nei anga, ngaihzawng ka nei phawt anga, ngaihzawng nei zawh nupui ka nei phawt rawng ka bawl ang, nupui lo nei ta fa ka nei phawt rawng ka bawl ang, fa i lo nei a, aa tunah chuan kan upa tawi mai thalai tin rawh se, rawngbâwl hun i awm lo, tun atang kan tan hi a ngai a ni. A pawimawh hle in ka hria. Thupuiah pawh i rawngbawlna kha hlen rawh tih te pawh i hman awm tak kha ni a inhmeh riau amal chu kan hmang lovang Rohlu Isua tih ni kha. Chuvang chuan Rohlu ber Lal Isua ka neih chinah hian ka natna, ka kal theih lohna ka hi te hi ka chhuang tawh zawk a ni. Kal thei ta ni ila, khawi emaw laiah khan accident pawn kan thi mai thei, mi pawi pawh kan va sawi thei. Amah chu tunah chuan rohlu ber Lal Isua natna khumah awm chuin ka hmuh avang hian ka nun te a lo hlimin ka taksa a lo zangkhai mai zawk a ni. Ka ngaihtuah thin a, damlohna kan han tawk tak tak a, damna kan mamawh a, tin lungngai leh mang aiin kan han awm tak tak a nih si chuan mihringte kan beidawnna beisei tur pakhat awm chhun chu Isua hi a ni. Lal Isua Krista bak hi beisei tur hi kan lo nei lo a ni. Ka thalaipui te ka ka chah zing khawp mai chu a, ka chah leh duh chu a ni. Kan piantarna hi kum ni khat lek daih ni suh se, chatuan hawlh tlang daih ni se ka duh hle a ni. Pathian thu chu sawi dawn se, sawi thiam tak tak an awm, sawi thiam ringawt an awm, kan nun hian kan lantir tur a ni. Kan nun hian a par chhuahpui tur a ni. Keipawi lai chanvo min pek nuh hian ka khua a sik emaw, a sik lo emaw, ka luak emaw, ka luak lo emaw, ka kal tho. A chhan chu Lalpa ka tana inpek avangin chu rohlu chu ka hmuh tawh avangin midang hian hmu ve se, hre ve se tih hi ka duh a ni. Thalai te kan ni a, han kal thei lo ngawt mai hi chu rilruin a duh khawp mai chang hian chuan bei te a dawng duh em em a. Amah chu Lal Isua Krista lam ka en zawk ka en chuan ka duh lohna lamah Lalpan min kai ta zawkin ka hria a, ka duh lohna ka tih ngai miah loh, thu te ka sawi ngai miah lo, inkhawmnaah pawh a kil ber a thu thin, inthlahrung taka thu thin kha tunah chuan a lai takah a hma takah kan lo awm ve ta, Lal Isua kan neih avangin chu chu nang pawh i neih chuan i ti thei a ni. Zainah hian enge ka tih tur Kristian nun dan tur hreuh kan tam em em a, Pathian rawng kan bawl a, lehlamah khawvel thil kan ngaihtuah leh a, Lal pahnih rawng a bawl kawp theih loh tih hi ka thupui ber a ni. Lal Isua kan rinna ah hian teimak a ngai khawp mai a, that chhiat hi theih loh a ni. Chuvang chuan kan teimak a ngai a, tu man an tih loh pawn kan tih ngai, Noah pawh kha kum za tel teh meuh kha lawng a tuk an lawm ni kha. A nupui leh a fanau leh an ran ransa a nu a nu leh a pa an len nan kum za lawng a tuk a sin. Keini hian kum engzai kan pian thar kum thum kum li daih lek em ni? Noah khan Pathian kha a ring tlat a, a rin ang ngeiin Pathian a thutiam chu a thleng dik a, chuan Pathian thutiam a thleng dik zel dawn a, engtia tikah Vantirhkoh te nen pa ropuina inthuamin a lo kal leh ngei dawn a ti ni. A lo kal leh ngei dawn a. Chu a thutiam chu a danglam lo. Chuvangin Bible-ah kan hmu a, Thih thlengin rinawm rawh u, rinawm takin lawm rawh u ti chuan nun Lallukhum ka peng chu tih kha a niin ka hria a. Lallukhum khum tur chuan kan rinawm a ngai a ni. Mahse kan rinawm zo lo khawp mai. Vawiinah kan ti ti a, min dressing na in nurse nen Sunday ni te kan va serh ta lo ve a tih kha sawi chhuak a, a ni khawp mai. Sunday ni te hi serh tur a nia, kan inkhawm lo avang ngawtin Sunday hna kan va thawk tur a ni lei nen. Bible chu ente a ti, i bawi pawn i ran te pawn an serh tur a ni a ti. Sunday ni a ka inkhawm lo va, hna va thawi thil dik a ni lo. Lal Isua Krista kan rinna ti famkim chu tun kan Covid-ah hian fihin kan awm niin ka hria. Amah ringtu leh ringtu chu fiah hian kan awm ning ka hria. Tunlai chuan feli har tiru. Mi kan va mangaih em em a, pawisa pek tur leh sum leh pai pek tur ka nei loh chuan fel a nih theih loh. Mi fel nih dawn chuan sual deuh pawh khan mi a tanpui sum leh pai pek chuan an fel. Amah chu kan felna mihring mit hmuh a ni lo se, Pathian mit hmuh a lawm tlak hian rawn i bawl zawk teh ang u. Hei youtube ah te kan hmu thin a, an lo post a facebook ah te, ah chumi chuan chumi kan a cheng sang a, cheng seng sang hnih a pe a, chutiang kan social media an post dang chuai chuai mai a, heng te hian an lawm an an dawng zo tawh. A ru ka mit a min hmutu hnenah hian kan ti zawk tur a ni. Helamah hian ka thianpa hi ka fak khawp mai a, ah mi kan kan dawn reng reng hian a ruk hian kan kan thin. An sawi chhuak tih kan hlau thin a ni, a ruk hian kan kan thin. A chan chu mite hmuh ni loin kan neih kan thinlung zawng zawngin kan tuarpui ni tih hriattir nan kan ti thin zawk a ni. Chu chu kan tih tur pawh a niin ka hria. Rophum ruk, mi sex a te hlimna zawng thin a, sum leh pai te hlimna zawng thin a, in leh lo tha motor changkang neihna te ro khawl khawm a tum thin. Mahse chung chuan dam chhung chauh a ni. Kum 80 pawh hi kan dam lo mai thei keini chu. Chuvang chuan chung hlim leh rophum ruk hmuhna tak tak chu Bible ah hian a awm a. Chu Lal Isua ro inpum ru hmu tur chuan bawng tuthawh leh suah dur a ngai lo va, i kut la la, Bible kha kero chhiar la, chutiang chuan nung mai rawh. Chu chu ro hlu ber hmuhna awlsam tak a ni. Rangkachak te lai chhuak tur chuan khur thuk tak takah luh ngai, mahse kan Pathian ro hmuh tur erawh chuan khur thuk taka luh a ngai lo, thlan tla a en a ngai hek lo. Thlamuang takin mahni khum laizawlah mahni room ah kan khumah Lalpa thuruk chu hmu turin Bible pharh theiin a awm reng a ni. Mahse Bible hi kan ngaina si lo a, khawvel thilah kan beng te kan chhi leh thin, a pawi ka ti khawp mai. Lal Isua ka neih chinah hian midang chu ka sawi keimah hian hemi rawng ka bawlna kawngah hian min block tui tam takin awm ve a ni. A then chuan min fak a, a then chuan min sawisel a, a then chuan a ti zel rawh fuihna te, a then chuan a inkhawm khawm pawh tawngtai pawh ngai mi le min ti pawl pawh ka thiante zingah ngei pawn awm. Amah chu anni hian Lal Isua rophum ruk an hmu tlat lo a ni. Chuvang chuan Zainah hian ka chah duh chu ka unaute leh lo thlirtute pawh kan thlen chin atanga Lalpa ropuina kan hmuh thei tur chuan kan teimak a ngai a ni. Thatchhe tan chuan engmah a tih thei lo a ni. Ka rilru a lang lian em em pakhat chu tunlai ka rilru ka fei em em mai chu Lalpa kan Lalpa kan biak dan hi a lem niin ka hria tam tak chu. Hrawk chung lam chauh hian kan tawngtai thin a, i thinlung zawng zawng, i chakna zawng zawng, i thlarau zawng zawng Lalpa chuan a zawng zawng a duh a half chiah hian kan tawngtai thinin ka hria. A pawi khawp mai, kan ram leh hnam a damna tur chuan Bible duhdana kan nun leh a kawng min kawhhmuh kan kal mai hi kan dam tlana tur a ni. Helai hmuna ka awm tan tirh hian Testimony pakhat kan hrilh chunga veikhat chu ka lungngai em em mai hatia ka awm tawn Kristian ka nih tawh hnu pawh khan ni a, ka mangang em em mai a, sawi pawh a awm lo khawp mai mahse Lalpa ropui nan kan sawi ange. Ka dam theihna tur hian thisena inthawi kha ka tum ve ni maw? Pui leh rem rem khawp mai. Satan nge ka tawngtai anga min chhang hrim hrim ang tiin tah chuan chemte ka zuk lei tir a, damdawiin ka awm tan tirh hi a ni a, 26 vel niin ka hria. Tah chuan chemte ka lei tir a, ball ka lei tir, ka thuk ru tat mai ka hnungah hian mu chung khan. Tah chuan ka ban zeite inthawi kha ka tum a ni. Maw, ka mang ang, ka ke dam thei lo lutuk kal ka chak lutuk kha. Tah chuan Lal Isua rophum ru kha ka la hmu lo va, ka la hmuh loh, ka la hmuh chian loh vang a ni a. Tah chuan nurse pakhat kan ui lo tlan lut tawp mai a, Dawngte hnehna puang rawh, hetiang hi ti su hnehna puang rawh a ti a. Mi luhlul ve deuh mai hi ka ni a, hlauh nei vak lo. Maw chu, chutiang mi hi ka ti buai ngai lo va. Tah chuan ka thei lo ka ti a, Lalpa fai ni i thei ang ka thei lo. Tah chuan ka tum chu hrel ta, tah chuan harsa tak chungin chumi ka thil tih tum chu Krista hneh ka nun chu ka hlan ta a. Lehkha Bible te pawh ka chhiar thiam tho, ka sipel thin. Tah chuan Bible hi zan kha chu eng tlat mai a, Lalpa hneh ka inlan chiah khan chu Bible chu a eng a ka chhiar a, tah chuan thunung a lo lut a, ro dik tak ka hmu a khat ram khan Satan lawm zawngin khawsak hi ka tum tawh lo hrim hrim a ni. Ka inthawi miah lo a ni, inthawi pawh ka hman lo a ni. Ka tum chauh a ni, mahse hnehna Lalpan min puansak a, chu hnehna atang chuan rawngbawlna Lalpan min pe leh a ni. Inlarna ka ti miah lo a, he rawngbawlna ka nei hma hian zan khat chu mumungah hian Isua hi ka hmu a ni. A mawi em em mai a, chhum karah hi nia hmel a mawi khawp mai a. Tah chuan ah hei Isua ka hmuh dan pawh poster a an siam ang hmel pu hian ka hmu a chhum chungah. Tah chuan ka mumangah chuan ti hian thu min hrilh a, I hma dawhkan ka buatsaih a, kawng zau takin ka hawng a ni a ti a. A tawpah chuan nangmah puitu tur a ti a, mi pakhat min hmuh tir bawk a, thawmhnaw var ha in a hmel chu ka hmu lo a ni. Tah chuan chumi ka mumang ka neih atanga a thla lehna ah chuan helai hmuna rawngbâwl nei tur hi min ruat ta a, nurse ho ten a theih tawkin lo kai hru rawh min ti a, kan doctor te min puipui tuipui em em a rawngbâwl ngai ka thawk ta a ni. Tah chuan kawng zau tak a tih chu a lo thleng dik leh a, pawn lamah te rawngbâwlna zau zawk te Lalpan hian neih tir zel a, chutah chuan Lalpan ka kawng hi a lo buatsaih a, dawhkan min lo buatsaih sak a, ka ka ti ka lawm em em a ni. Nang pawh Lalpan i kawng tur chu a buatsaih ngei ngei ang, i zawna i dil ve ngai, Lalpa eng nge ka ka mamawh, ka mamawh tak chu ka tih theih nan min hrilh rawh tiin han tawngtai ve teh, Lalpan a hrilh ngei ngei ang che. Inlarna ka hmu ka ti lo nia, mumang mai a ni. Tah chuan mahse ka mumang chu a thleng dik em em a, a kila thu thin chu a laiah ni loin a hmasa berah ka lo awm ta a ni. Rophum ruk ka neih chinah hian ka nun hi a hlim em em a, kum 17 damdawiina ka awm chhung hian lungngai hian ka tap ngai lo. Beidawiin ka awm ngai lo, ei leh in tur nei loin ka awm ngai lo, sil leh fan te chhamin ka awm lo, Pathian khawihna zarah a niak hnung ka zui a, a ro chu Lalpa ro lu tak mai chu ka nei tlat a, chu ro chuan min lo thuam mawi a, min lo ti mawi zawk a lo ni. Chuvang chuan nang pawh eng dinhmunah pawh ding la, zu ngawl vei pawhna, drugs addict, KS, natna benvawn, cancer dam thei lo pawh ni la, Lal Isua rophum ruk i hmuh chuan hlim takin natna khumah pawh a awmtir thei ang che. A talh tum leh a tiangin a thlam ngun dawn che a ni. Zain tang hian Lal Isua rophum ruk hmu tur hian kho u, i tang thar leng u. Kan ram, Lalpa ram chu kan thinlungah i din thir ang u. Pathian bawm chu kan inchhungkhurah leh keimahniah ngei hian i zawn lut leng u tiin kan insawm e. Kan Bible chang chhira kan sawi tak te Lalpan kan zat tan mal min sawm sak rawh se. Tawngtai ange. Lalpai thu tawi te kan rik tak te mal min sawm sak la kan ta nunna ni leh rawh se. Famkim lo leh fel lo takin i thu te chu kan han puang chhuak leh ta a, khang kan tih rik tak tawi te leh Lalpa famkim lo tak te kha min chul mam sak a, a ngaithlatu ten an lo hman thiam a, hlawkpuiin an nei thin tura mal min sawm sak turin kan Lalpa Isu Krista hmingin ka rawn dil e. Amen.